Lalpa min hmangaih thintu Zainah Lalpa nangmah fak leh chawimawina te, nangmah pawlna te i thu ngaithla thei tur tih a min bua se min din thar leh avangin lawmthu kan sawi e. Lalpa keini chu mihring kan ni a, lei atanga lak chhuah vei va tang lak chhuah bel lei mai kan ni. He kan taksa i Lalpa i kutah kan hlan a, tin helai hmuna lo thleng thei lo dam lo tam tak te pawh an awm a ni. Natna khumah pawl la, awmpui la, kai hruai la, a na te min tihdam sak la, i thlarau thinim chuan Lalpa lo luah khat ang che. Lalpa kan sawm che, kan ngen che, kan hun man chung zawng hian chhung lam leh pawn lama min tibuai theitu lakah min vengim a min uap lum tlat turin i hnenah ka rawn kawl tir e. Tin, a lo ngaithlatu turte YouTube a lo thlirtu te pawna Hlawkpuina an neih theihna turin mal min sawm sak leh lei thu chu rawn ti nung leh ang che. Helai pu unau te hnenah pawh in puang chhuak leh la, kan zain thlarau thilim chuan Lalpa min luah khat ang che tiin i khawi leh i tanpuina ka rawn dil a. Min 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 nangin min veng zel a, natna khuang awm mek te pawn kan khuang ri te hmanga damna mak tak te leh Lalpa kan tawngtai ri te hian Lalpa nangma damna an lo chan theihna turin Lalpa mal rawn sawm ang che tih ni khawihna Lal Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Bible chang pakhat kan chhir anga vei lamah thu tha tak kan ngaihthla a, zainah hian Lalpa ko leh ila, Lalpa hnaih leng u tiin kan insawm hmasa a ni. Isai bung 41 chang sawmna ka chhir anga a rem chan lai kan tawp mai dawn nia, Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Hlau su kei in hnenah ka awm si a, mangang su kei in Pathian ka ni si a, ka ti chak ang chunga a ni ka tanpui ang che u, ka felna kut ding lamin ka chelh reng ang che u, ngai teh ngai teh in chhung in chhung in chhunga lung ni in chunga lung ni lo zawng zawng chu mualpho tak leh zak takin an awm ang. Kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal ni sawmsak rawh se. Thupuiah chuan hlau suh u tiha kan hmang dawn a ni. Zainah ka ngaihtuah a, hlau lo tura Lalpan min chah lawm lawm chung pawha hlauh tlatna kan neihna hi a ni. Tin, natna te pawh hian nun te a ti a ti nguain a ti zuai thei hle a ni. Chuvang chuan Bible changtua kan chhiar khan kan hmu a, Hlau suh u kei in hnenah ka awm sia, mangang suh u keiin Pathian ka ni sia. A va tha em! Kan Pathian nih zak lo, kan tana nun lantu in min tih chak te, hlau lo tur te min fuih avang hian huaisen taka Lalpa rawngbâwl tur kan ni tih hi a lang chiang hlein ka hria. Tin, thil kan beihna kawngah pawh kan tumpui te chuan inkhel te pawh hi maw? Lehlam goal a pet goal an tum a, lehlam lo dan an tum a, chak zawkin an inkhel a ball pakhat kha an inchuh ṭak ṭak a ni. Chutih chuan Pathian lamah hian goal tum ila, Setanan a hmanraw tinreng a thiamna, drugs leh zu, nula tlangvalna kawng tinrengah min lo thlem a nih pawn Lalpa migin hnawl thei turin Lalpa chakna tanpuina i dil ang u. Chu chu kan ti mang mawnin ka hria. Tin, Pathian tute hi kan han sawi ti hian a a hnial duh hrim hrim tan chuan min hnial thei ang. Tin, mi ril leh mi ropui tak kan ni lo bawk a. Amor chu mi ropui tak te Pathian hi a inpuang chhuak kher lo a ni tih ka sawi duh bawk a ni. A inpe te leh amah zawngtute tan a tha a ni. Hla thu chuan engtinge a tih kha, Thil tha kan nuaitu man an hmu lo, khawvelin an hre lo a ti a ni. Chuan keipawh ka thla a muang ka mang thin natna kan han tawk a, Lungngaihna te mang ana kan an tawh chang pawh hian a tawpa kan mang ang kan vawm mang an vawr tawpa kan auh chu Pathian a ni. Chuvang chuan kan mang an loh lai pawhin thian tha berah Lalpai nei u. Lalpai kan mang an lai kan Pathian atan chuan kan duh min tidamtu tan mahse lenpui amah i lenpui kan duh lo thin a, a ruala kal kan lo duh lo thin a, hei vang hian kan thla a phang leh thin. Ngaite chu, ngaite in chunga lung ni lo zawng zawng chu mualpho tak leh zak takin an awm ang. Chu chu Lalpa ringtu kan nih chuan Mite kan chungah lung ni lovin min do mah se maw an mual pho ang Lalpa avangin. Lalpa chuan tia tih kha ka mi te natna chuan kan na ve si a, a ti ni. Lalpa mi kan nih chuan a nai thlawnin kan tuar lo. Lalpa hi a na ve a ni. Ram leh hnam i hmangaih chuan Krista chanchin ṭa hril mai rawh tih te a ni a. Ram leh hnam kan hmangaih chuan Lalpa chanchin kan hrilh mai hi nang leh ke tih tur chu a ni. A nuam pawh hruam pawh Lalpa rawngbâwl tur kan ni. Tunlai kan khawvel kan thlir a, buaina hlir a ni a. Khitah Myanmar lam kan unau ten buaina an tawk a, tunah mi 50 dawn chuang nunna chan tawh ni ten kan hria a, kan hre dik emaw dik lo emaw kan lo tisual palh a nih pawn ngaihdam kan dil a ni. Chutiang chuan zalenna an duh avangin an sual a, tunah hian lungngaiin An awm mek a ni, chhantu an va ngai tak em. Lalpa ringtute chuan he khawvel hi kan ram a nih miau loh avangin ti duhna nek sawnin nek chepin kan awm. Nakinah chuan Kristian te emaw nek chepin kan la awm tulh tulh dawn a. Lehlam lehlama min nek tur an awm dawn chutah chuan kan huaisena kan din ngam a ngai a ni. Thil sual ruih mai mai a hun tawh lo. Mahni duh dana khawsak mai mai leh tawng puat puat a hun tawh lo. Tih tak zet a chhungril lama takna nun kan neih a ngai. Jakob-a ziak kan chhir chuan chhum rei lo te langa ral leh ang nun nei ni si a, a ti a ni. Chhum hi kan hria ang a, a zing thin a ni turu. Chhum hi a zing mup zel a, tlang a lo tlang sang deuh va, a kiang leh thin. Chutiang chuan kan nun nei a derthawng em em a ni tih kan hriat hi a va pawimawh tak em. Sailutar a ni kha thil mak deuh deuh a thlenna kha kan en a, eng mak tak lo thleng teh. Van inhawng kan hmu an tih te, lal khum khum kan hmu, lal thut phah kan hmu an tih ka neih an sawi. Ka hmu ve lo na, kan ngaithla kan en khan. Aw, a va van e, chu pa chuan lal thut phah kha ani chuan a hmu bik kha. Hmuh vei ka va chak em. Kan khawvel kan thalai nun pawimawh Lalpa au chak a phe suau suau turin kan nia mah sileng a ti nge kan nun hi tih khawngin a awm tlat a ni. Bible chu engtia tih kha Cross tu chu boral mek tan chun atna chhandam fa ti tan erawh Pathian thil tih theihna a ni. Nang Lal Isua ringtu chu Cross thil tih theihna, Cross chu thiam kan channa a ni a, Cross chu kan nehna a ni a, Cross chu kan nunna a ni a, Cross chu diabola tlawmna a lo ni. Mahse chu Cross ai chuan thil dang kan chhuang thin. Sum leh pai te kan lo chhuang palh hlo nge. Dik taka rawngbawltu te tan lo chuan varam ke luh theih lo a, mihring ah chuan min fak mahse khitah khian fair takin rawn rel anga min la teh ve dawn a ni. Hei khawsik kan hria a, temperature kan en a khu a sik chuan a chhawk na te min pe thin a ni. Chutiang chuan nakinah vanramah min teh ve anga. An tehtlin veih chuan a dik a nih chuan vanramah nuam zawng zawng nei turin na chhawkna zawng zawng, na chhawkna tha ber nuam zawng zawng an nei anga tehtling lo a nih veih chuan hrehawm zawng zawng tawrhna, na chhawkna mai lo nat belh lehna hremhmun, chatuan hremhmun mai leh kâtah chuan kan tla dawn a ni. A ni nileng hian mei ling a khat te indep dawn taina kan tuar pe nge peih lawng turu. Khawlum mai mai pawh hrawm kan ti ni si chuan hranghmun phei chu a va hreawm dawn em. Ni zan chu ka ngaihtuah zan kan mu kan mu kha ka mu tui tal tuk a. Ka tui kha hal tal tuk a dah zan dar 12 vel khan. Chutah chuan ka ngaihtuah chhuk ta hremhmun phei chu tui awm dawn si lo a hreawm dawn hle mai a chuvang chuan kal loh chi ni kal tum loh tur ni. Chuvang chuan Krista chanchin tha hrilh a ngai ni tih ka ring lang lian khawp mai. Tin tleirawl pasien varam an fanna ah khan an tui hal em em mai a tui luang riang te an hria an va pan a an va in dawn khan meiah a lo chang leh a an ti. Chuan a an sul te theirah tui tak te an va an va kal a lo an va tua khan Meiah bawk a lo chang leh a, an va khawih thlak dawn em beiseina bei beidawnna ah beidawn vawng vawngna tur hlir kha a lo ni. Chuvang chuan Pathian hian ringtute min pek. kan tana a siam van inah khian tun atang hian in han sa ve rawh le. Chutah chuan mi hausa pawh hausa bik tawh lo anga, hmelchhia pawh hmelchhe bik tawh lo anga, a dum leh hang leh eng kan awm ang eng chuan kan rawng a danglam a kan rawng pawh a danglam tawh lo vang. Miram no chu min en tu tur a ni tawh si a. A va nuam dawn em? Ngaihtuah teh u. Tun ang hian awm tawh lo Pathian lo kal chuan engti chatuan a a hrem tawp ni a a nat reng a chatuan a engtika mah kan thi tawh kan na tawh kan thi tawh dawn lo na kan ti reng mai dawn. Engtik lah pawn a na dawn chu hmun chu nge i kal dawn a Pathian nena Pathian tak tak a chatuan a awm leh tawh Pathian nena engtik lai pawh a engtik lai pawh a nuam zawng zawng awmna tur Kan piang tawh dawn lo nia aw, khawvel i awm tawh dawn lo. A mak a ni han ngaihtuah. Chu vanramah chuan e kan awm tawh, kan awm reng tawh dawn, engtikah amah tun ang kan nun i awm tawh dawn lo. Hremhmunah pawh kan sawi chu kan awm reng dawn. Nuam zawng zawng a engtik lai a khawvel i awm tawh dawn lo, Pathian hian kan awm reng a, a dang han kai len pawh awm tawh chuan awm reng tawh ka ngaih chuan a mak ka ti thin, inti ve em? Chuvang chuan nuam zawng zawng awmna hmun chu kan pan mai kha kan tan a tha a ni. Pathian ka inhlan mawlh mawlh te pawh a ngai hlein ka hria zainah hian. Chatuana hremna kan tlak loh nan Bible tuna sih kha hlau suh u. Hlau suh kei in hnenah ka awm sia mang ang suh keiin Pathian ka ni sia ka ti chak ang chu a ni ka tanpui ang che u. Ka kut Ka kut ka tanpui ang che u, ka kut ka ka kut ka ka felna kut ding lamin ka chelh reng ang che u, ka felna kut ding lamin ka chelh reng ang che u. A tha khawp mai. Lalpa felna kut ding lama kaih kan duh em? Na tuar lo hrawm na tuar lo nuam zawng nei kan duh em? Tun kan khawvelah pawh nat ai chuan dam chu nuam tiru. Dam kan thlan vang lo damdawiin te kan pan thin. Kan thlarau a dam a, kan taksa a lo dam a, a lo lawm theihna turin tunah hian Lalpa chu i pan ang u. Hlatuphat English ah chuan an ti a, I have decided to follow Jesus. Ka hla duh em em mai a ni. Kan sa ve nasa ve a ni. The rain come build this house upon the rock tih te rua lo sur tui lo lian tih nia Mizo tawng kan let ling dawn a nih chuan chutiang te chuan rua lo sur tui lo lian tiu dup in sak chu a chim ta en the rain come to fai tih kha a ni a. Lalpa hian kan sual Kalvari a tleng fai tawh a, a tleng fai tawh man a lei kan ni mahse Lalpa ni lo hian Satan kawiin kan la zawk kan la inbarh lut ṭal ṭhin turu. Zu te pawh hi ka ti thin. Kan duh lo nana na chu min intir thei lo, min chhung mah lo chhung mah se kan chhak leh em ang lem tura thu min pe mah se a duh tak tak chuan keimahni thu ni. Kan duh lo chuan kan do thei, kan hneh thei ni tih hi ka chiang a ni. Ka thian ten ve kha chu min tih duh tir an tum tawh a, ka in lo chiang khawp mai. Dendrite pawh hnim luih tir min tum a ka tet lai deuh khan ka ti lo chiang khawp mai ka duh lo na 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 kha chu min tih tir thei lo eng ang pawn min vo mahse ka duh lo tlat ka ti lo mai ni chuvang chuan thiante ka awm a ka sual ve lawm lan tih hi chu anmahni an duh ve vang a ni ka ti lo thei lo kei chuan chuvang chuan kan duh thlan na a ni kan duh thlan na in thiam kan chang a kan thu vekin thiam loh kan chang ang chuvang chuan zainah hian Lalpa kut ding lam a felna kut ding lama min kaih tlat chuan engti kah mah kan bo lo vang. Chuvang chuan Lalpa i zawng zel ang u. Min tichaktu leh min min din hneh tir theitu Krista nghawng kawl chu i bat ang u. Ka phur pawh a nuam a, ka nghawng pawl pawh a zang a ni, a ti. Nangni thawkrim leh phurit zawng zawng tu ka hneh lo kal ru, ka hneh chawl ru, ka phur pawh a zang, ka nghawng kawl pawh a nuam a ni, a ti a ni. Kan thawhrimna, kan manganna, kan hlauhna zawng zawng leh kan buaina, kan manganna zawng zawng nen, kan natna zawng zawng nen Lalpa i pen ang u. Nazareth tlangval mite tidamtu Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen, kumkhua pawhin a pangngai reng a ni. Alpha leh Omega, a bul leh a tawp, kan Pathian chu kan hnenah awm avangin zam lo turin zainah hian kan insawm a, kan inchah a, Lal Isua Krista hniak hnung zuitu kan nih ang takin Eng pawh lo thleng se Lalpa ka zui zel ang che, kawng tluain ka zui zel ang che, harsatna thlipui tle mahse kawng tluanin Isua ka zui zel ang. Hla siam te lo tiangin keini pawhin kawng tluanin thlemna te pawh lo hram thin mah sela, Lalpa i zui ang u, Lalpa hnen i pan ang u, anin min chhuak dawn si a, kan phur leh kan kawng chu thim hle mah sela, Krista chakna kan kal a, kan do zawh theihna turin Pathian ralthuam famkim laiin beiseina nen Lalpa chu i auin engtik lai pawn tawngtai chungin i pawl zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan zar tan mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa i thu tawi te kan ti rik tak te mal min sawm sak a min ti nun sak turin i tanpui nei kaihhruina kan han dil nghal bawk e. Nangin min awmpui zel a min chenchilh la, i thu kan tih rik tak te, mal min sawm sak la, helai hmun lo thleng te thalo kan thian te, natna khum awm mek, a then chu ni khawhra lo te pawh an ni, chung hnenah pawh chuan i Pathian zia leh i ropui zia i hmu hmuh tir a, damna famkim min puan sak turin leh Lalpa an awmna hmunah Lalpa lo chenchilh a, dam taka helai hmun hi kan chhuahsan theuh theih nan khawngaih takin Lalpa khawngaih takin Lalpa min tanpui leh ang che tih i tanpuina Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.